tha a, politics a kan tel hi ram siam that kan duh nih loh chuan politics ah hian inhnamhnawih lo ang u tih hi ka ngaihdan a ni a, mahni pumpui tang hma hai tur chuan mahni pumpui puarna chauh ngaihtuah tur chuan politics ah dik takin thil engtik lai mai nen ti ngai lo ang chu tak chu a ni a, ministry kal tawh te party ah senior party lo kal tawh te tunlai thalai tena kan duh khawp lohna em em chu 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 a ni a ni. Thil kan han ti reng reng hian kan hmachhawp an ti zel a, kan party unaute hian a nia an kuhmumah kan party hi kan pawm a. Congress kha kum 22 an kuhmum a, mnf kum 17 an kuhmum a, chumi hnuah kan rawn par ta a ni phei ni. Changai meichher ka chhit thei ta lo te hreawm ka ti ngawih ngawih. Politic ka chawlh hunah chuanin ramah bawk ka riak leh char char dawn kei chu. Tin Assembly ni khuah kan laipui pu a ni a, a tul hi chuan bomb te pawh hi va thlawh phei fua fua thin a ni. Mizoram chheh vela hel ho zawng zawng hi ama kutah kan dah a. Mla zingah chuan bial fang taima ber a niin ka hria a, a fang zing hle mai chu a. Kei phei chuanin I fang zing lutuk a tul lo ka ti a ni. Mizoram chheh vela hel ho zawng zawng hi ama kutah kan dah a. Khaw pakhatah chuan zpm nih ve pa pakhatin a duh a, chhim lamah sawn a nia. Vawi thum membership fee ka pe a, min kir zel mai a. Zpm ka nih ve phal lo a rawn ti a, a rawn report a ni. Kan video lo thlir tute chibai ule tun tumah chuan kan Chief Minister in Hriangtlang a public meeting a lakna thusawi kan ngaithla dawn a, kan rek ho dawn a, thusawi ngaihnawm a nih piah lamah kan political party, kan political worker tena inzirna tur tam tak kan neih zia te kan sawi lang dawn a, chumi piah lamah chuanin Politics ah hianin a eiru theite dinhmuna ding hi eiru tura nawrtu hi mipuite zawk te, a party worker zawk te leh chhungkhat laina hnai te kan ni tih hi a lang chiang dawn riau mai a, chuvang chuan a ngaihnawm dawn a ni tih kha hre tai la tha ang. Tunah chuan kan Chief Minister thusawi chu ngaithla phei nghal phut ang aw. Chairman leh bialtu mla Pu Lalmuanpuia Punte leh Headquarter atanga Helai bial viltu kan GS leh a thawhpuite, hunserh min hman saktu kan upa te leh kan block hruaitute vawiina he conference hmangtu tur local palai zawng zawng te tualchhung mipuite inzavain chibai ka buk cheu a. Hei chawhnu lamah hian Serchhip-ah dialysis khawl thar kan hawng thla dawn a, chuvang chuan chawhma session bak hi chu in hnenah kan awm thei dawn lo va, kulai khawl thar kan nei tur khu a lawmawm kan ti hle a, a thawktu a indaih lo va, mla fund-in thawktu tur mi pakhat, technician pakhat chu kan ruai dawn a. Henglai khua te pawhin in rawn chhawr em em tur a ni dawn a ni. Tiang chuan Thenzawl Hospital ah khuanin mahni khanin khawl thar tha tak mai kan han dah leh bawk a, chung te pawh chu kan ban phak vek a ni a, kan zavai kan chhawr tur a ni. Chu chu kan sawi hmasa duh a. Tin, vawihnih ka lo kalna a nia Hriangtlang hi. Ka lo kal hmasa kha engtik kum nge ka hre thei ta lova, motor a kal thei lova, ke in kan rawn lut a, vangvat kan rawn kai ve a ni. Tah chuan mi leh sa pawh kan nei lova. Ka ti lai khan kan vak vai a, kan kan bai vai em em a, thlenna tur pawh hi kan hre lawk lo a, kan lut ve tawr zel a. Chutianga kan vah vai lai chu a nia, amaherawh chu Pu Si Lalhmuaten min lo dawng sawng a, amah pawh awmin ka hria khawngaihin Pu Si Lalhmua han ding teh se, thunhmun atang khanin awle a lo awm a hei. Bengdar a mamawh ni ten ka lo hria a, i lo kal hun hunah kan lo pe che ni mai, Aizawl ah i lo kal dawn nia. A va tha em aw. A ninah hian kan thleng a, ta chuan. Kan inmualpho lam ni lo silangin thutthleng sei, thing thutthleng sei hi an nei ni. Chu chu a thutna kha a zau vak lo va, chhuata ngun ngei duh hetah hian an ti a, thutthleng seiah hian ka mu mai ange ka ti a. Public meeting kan han nei zo kan han hawng chu lo phah diam mai a, mahse an thutthleng sei kha Hriangtlang khaw mistiri thiam ber siam chu ni ve kan ring a, eh, a awih tlat mai ni. A hma lamah hian a awih tlat mai a, kan mu kha ka let thla dawn zel mai thin a, ah, ka thawmhnaw awm ang ang leh puan ka hmu ang ang khan kan inkam ki vel thin a, tiang chuanin tla thla em lo chuan ka tlaivar ve ta a ni. Ah. Hei vawiin nia lo kal lehna hun kan han nei thei hi lawmawm ka ti a. Hriangtlang tih awmzia hi hriang hmun, hriang awmna tlang in nei a ni phawt mai anga, tunlai te hian in ti che reu tawh em ka hre lo va, hriang te hi thil tha deuh mai nia Pathianin kan rama awm tur atana a dah a ni a. Hriang Awmna hmunah chuan Ngalpui hi a awm thin a, Mizoram khawthlang lamah hian ngal fek chiah a awm a, Ngalpui a awm thei lo a nih chhan chu hriang hi a awm ve tak tak tawh lo va, hriang hnai hi Ngalpui ina an bu cheh nan an hman pawimawh tak a ni a, chuvang chuan khuaikhawi te kan la uar chho zel dawn si a, in hriang nei te kha hriang tlang a ni ang ngeiin Lo humhalh tan chho leh ta ulangin a tha awm mange te kan ti a ni. Tahan tawi tak an tla zep ang. Hriangtlang awmna hre lo tan Serchhip District a awm a nia. Serchhip atang khian a hla lutuk lo va, khaw lian lutuk chu a ni lo a, khati lai kha kan han tla zep lawk ni se tha ang e. Tin, hei kan mla khanin an sawi mai hlauh mai a, helai Games and Sports khanin Table Tennis maw kha? Table Tennis board kha in mamawh tih a lo hria a, chu chu Aizawl local hunah A, kan games lampang hruaitute khanin in rawn lam mai dawn nia a hnen atang hianin. Awlsam thei, ka va duh thei ta. Kan lo kal lai hun kha a rei ta a, kawng erawh chu a la tha em em chuang lo va, in lei a chhia tih kan hria kan sorkar veleh khan in lei ber a chhiat chuanin a chet theih dawn loh a thei ang angin i thuam thang kan ti a. Lei dawh thatna te kha kan rawn sanction a, khua a lo rei ta kha tih laia ka nau hruai te kan tha lai, kan hruai te kha vawiinah chuanin MUP member an ni tawh lo a ni tiang chu lo ni tawh a. Rei tawh awm hle mai. Tin, hei bialtu mla tha tak mai in nei a. Mla zingah chuan bial fang taima ber a niin ka hria a, a fang zing hle mai chu a. Kei phei chuanin i fang zing lutuk a tul lo ka ti a ni. Bial fan zin lutuk te hi a tha em em chuang lo a. A chhan chu application hi kan hawn teuh a, kan tihhlawhtlin theih a tlem si a. Kan zin tam poh leh vuivai tur kan siam tam hi a ni ve mai a. Tih theih hi a tlem si a, chuvang chuan tunlaiah media te tha tawh awm hmun a awm ang maiin kan inbe thei vek tawh bawk a, chuvang chuanin a tul si a mah hi kan chhawr rem si a, mla fang a ni lova, Adviser to Chief Minister, Minister of State reng a ni a, Home Department hnathawh zawng zawng hi a enkawl pui a. Mizoram chhehvela hel ho zawng zawng hi ama kutah kan dah a, tin Mizoram pawn lama Zohnahthlak awm zawng zawng hi a kutah kan dah bawk si a, a phili buai nasa em em a, a ngal chak hrim a, ngal chak deuh mai nia vawikhat kan hawng chu Temple ah khuanin tah hian min rawp mai ru tia Vaiva khawn kan thlen thlak khan a lo awm hman leh deuh tawh ni. A ngal chak ve hrim hrim a, Manipur ah te chuan lo va thleng zung zung a, hei kar lehlam maiah hianin Burma ram chhung helh ho camp ah te han kal leh dawn a ni. Tiang chuan amah hi min ngaitlawm tak mi frank a ni a. A sawi bak khi a chhungrilah hian pai a nei chuang miah lo va, MZP hruaitu hlun a nia, vawiin thleng hian MZP hianin theihnghilh thei lo mi pahnih an nei in ka hria, a ni leh Pu F Lalnienga hi an ni a. Anni hi chu an la zah em em a, an hruaituah hian an la pawm reng a, an thil tihnaah pawh hian an la hmaih ngai lo a ni. Tin, Assembly nikhuaah kan laipui pu a ni a, a tul hi chuan bomb te pawh hi va thlawh phei fua fua thin a ni. Ang chu a nia. Chuvang chuanin hei a hmalakna in tun atanga rei lo te hian HPC helho te nen inremna kan ziak leh thei dawn a, an silai te tun tir dawn a ni awm e. Khangah khan a buai em em mai a ni. E, Minister ang tlukin a buai a ni. Chuvang chuan a bial te hianin helai bial chhunga lo kal zur zut tur hi chuan lo beisei lo lehzual deuh ulang ka duh a, lo hrethiam ulang ka duh a, ulama hna a tam si a, eh pawimawh lai laiah eh han intirh kahna ah Bangladesh lamah va kal rawh han tih zauh chan te a ngai a, tin a fair a, hna chungchangah pawh zalenna pe tha khawp chauhin ka hria a, tiang hi nakin zelah pawh a invawn zel a, inthlan leh ah pawh mualpho lo a insiam chhoh zel hi a tul ka ti a. Vawikhat term khat kan inbial ringawt hi chuanin a tawk lo khawp mai a, bial chhung harsatna te, mimal te te dinhmun te kan inhrechiang chho dawn chauh hi a lo ni a. Kan han vawi nihna atang hianin thil awmzia kan man a. A kaida kan man tan chho hi a ni ve duh khawp mai a, chutiang tur chuan rilru thui tak hmalam hun in lo thlir tlan ka duh a ni. Tahan kan tla zep ang a, Pu Muanpuia hi kan hre theuh ah khan Hrangturzo bialtu mla a ni a, tichuan Hriangtlang hi ama bial chhunga mi a ni a, political training kan Chief Minister hovin an han nei a, kan Chief Minister hi A hnuai a thawh hi chak awm ka ti a, a chhan chu a naute, a cabinet minister te, minister of state te leh adviser to chief minister te hrim hrim pawh ni sela mla kan tih ang te pawh hi ni sela fak an tul hunah chuan a fak thiam thin a, chawi mawi thiam thin a, khatiang tan kha chuanin Kan Chief Minister a hruaitu pa ber pawh hi han chawimawi let te, a thu han awi te hi a nuam ngawt hian ka lo ring thin a. Nia, Pu Muanpuia hi kan hre theuh ang a, Assembly House a chet dan te leh a thu han sawi thin reng reng pawh hi a ngaihdan hi tlang takin a sawi mai thin a. Mi tam tak chuanin a zia hi kan ngaina hauh lo mai thei kei chu ka duh chi ni tlat thung a politics ah chuan zpm in 2023 a rorelna fawng an chelh khan Council of Minister zingah hi chuan a tel hi ka ring a, a chhan chu tun hma atangin Pu Duh nen hian an lo inzui nasa tawh a, ram leh hnam a bik takin Zohnahthlak te chungchangah phei chuan Pu Muanpuia hi eng nge niang UN ah te pawh lo zu tel tawh lo zu kal tawh te lo ni a. Khatiang te Zoro ang te pawha lo tel tawh te a nih vang khan thil tam tak hi a hria a. Tunah pawh Chief Minister Adviser hian political a chang a, chumi piah lamah chuan kan Home Minister, Home Department te pawh a lo enkawl pui zia te kan hre bawk a. HPC nena inremna hi Congress hun lai khan neih fel tawh emaw kha ka lo ti a, hetah hian eng eng ralthumna tung kim lo te, an awm chu a ni chek mai a ruahmanna te han awm leh a a tha a chumi piah lamah chuan nia bial mla bial fan hi a buaithlak ve dawn hle a ni tih te pawh kha kan hre thei awm e tichuan nia thenkhat tan hi chuanin minister ni a cabinet minister ni bawk a. Buai lutuk hi chuanin Aizawl khawpui chhunga mla bialtu han nih mai hi a tangkai chin a tul chin te pawh a awm dawn a. Thawkhat lai Pu TB Siana a banna chhan leh Adviser to Chief Minister atanga a banna chhan pawh kha a buai lutuk vang kha a ni a. Bial chhungah khanin ngaihtuah hman lo vangin a bial chhung mi leh sa te khan vui thin a tih te pawh kha sawi a awm a. Khatiang te nih vang khanin Kan bialtu mla te hi mi tha tak an nih chuan an buai dawn ni tih kha hrethiam phawt mai la, ram tan hna an thawk nasa dawn ni tih kha hrethiam phawt mai la, min fan ngun lo deuh pawn, bial an tlawh ngun lo deuh pawn kan lo hrethiam hram hram dawn e tia kan Chief Minister in a sawi kha thil pawmawm tak a ni dawn riau a ni. Tin, kawng hi hei ti hian Serchhip lam atang chauh hian. a ni rih mai a, in awmna bial ber tan tlawh phawh ngaihna pawhin awm lo va, hei hi a tha lo va, piler atang hian tunah hianin a lo tlang tep tawh a, hemi a tlang hi chuanin a ziaawm viau ang a, tin hmun zawl atang hian rawn Hma rawn lak phei a nia, hetan tan hianin nuaih zali dah a ni a, chu chu thawh mek a ni a. Tuna inkawng PMGSY one a ni a, tuna inkawng hi hei hi a maintenance period a zo tawh a ni. A contractor pawhin mawh a phur tawh lo, a hun a her liam tawh a, lo chhiat pawhin a repair kha A repair hun chung a liam tawh vangin a theih tawh lo va, chuvangin a thar a tih a ngai a, hei alignment thar te tha tak kan nei a, hei hi kan rawn eng nge ni Alcatra luan chi ang hian rawn siam kan tum a, chumi atan chuan DPR kan peih fel tawh a, cheng nuaih sanghnih 751 Kan dah a ni, inkawng tur atan hian. Hmun tha ve aw. Tin, hna chungchang nichinah khan kan ngaithla a, kan tui hnih duh a. Hna hi kan dil tawr zel mai a, hna reng reng chu a department-ah a lut a, a department-in thawh tul an tih a ngai phawt a. Chutah estimate an siam a ngai a, pawisa ngai zat tur a ngai a. Chutah an department ah khan pawimawh tam tak a lo awm a, chutang chuanin ah pawimawh an tih zual theuh kha planning ah an rawn vawm khawm a ni. Department tinin an project pawimawh an tih zawng kha pawisa ngai zat nen an rawn vawm khawm a, pawisa a lo thlen veleh Chu chu kan ngaihtuah khawm ta a, pawimawh an ti tih kha pawisa in a dai chinah kan thun ta thin a ni. Chu chu kal hmang a nia, a mi tam tak eh ka office ah te in lo kal a, hna eng emaw min pe ve rawh tih tih ringawt zel mai a, a har lutuk a ni khatiang kha chu. Chu lai kha laiah hei an tender a ka chhang ve a tih te chu ni se zia tak a awm a. Khaw pakhata kan hotu pa ka thlenin pa lo zin phei chu tar tawh khawp mai a, engei rawn tih dawn ka tia concrete building a thih ka duh a ti ringawt mai a. An inngaihtuah pui ngaihna kha a vang khawp mai a, kan ngaihsam em em mai ni. Chuvang chuan mla ten an ngaih pawimawh apiang hi kan ngaih pawimawh chu a ni mai a, bial chhungah pawh kawng a ni emaw, building a ni emaw, eng a ni emaw, tui a ni emaw eng pawh ni sengin a bialtu mla ten an ngaih pawimawh zela hi pawisa in a daih chin chinah kan ngai pawimawh a. Chuvang kan unit te, kan VC ten kan block kal tlangin kan mla ah in mamawh chu in thlen ang a, kha kha a kalkawng a ni a. Khami kalkawng zawh loh a direct a rawn tih rih ngawt hianin e a department ah kan theh phei leh tho tho a, a bul atangin rawn tih leh a ngai a. Tukinah pawh Serchhip ah kan chawlh chhungin thil an rawn dil a, NGO thenkhat chuan engzah nge pawisa ngai ang ka ti a, kan hre lo an ti a ni. An thil dil la kha a pawisa zat tur pawh hre lo kha pek ngaih daih awm lo phawt mai a ni. Chu chu ania thil kan dil chuan mumal takin sum a ngaih chuan a zat khatiang zawng zawng nen khan kan ti ang a. Kan khua zirtirtu pakhat a pension a, a ai ka rawn dil daih khan an ti tur mai a. A inpek theih loh reng reng hnaruak chu singtel kan nei. Khang hnaruak singtel kan neih zingah khan department in a lo theih loin a hi chu min fill up sak teh u an tih Pawimawh zual an rawn thlan chhuah kha pawisa in a daih chinah awle heti chin hi i fill up ang kan ti a, i zuar ang kan tia kan advertise thin a ni. Advertise chauh kha a dil theih. Hna dilna ka dawng hnem lutuk advertise loh deuh vek khi a ni. An advertise em ni kan ti la ka hre hleinem an ti a. Mahse ruak a lawm an ti ve tlat mai ni. A ruak ringawt kha a dil thei lo. Sorkarin hnawhkhah tura a tih chin te chauh kha. Hna pakhat pawh sorkarin a fill up a tum chuan a thawh chhunga a hlawh tura pension thlenga a ngaizat tur chhut chhuah vek a ngai. Chu chu sorkarin a tlin dawn em tih kha a chhut chhuak a, a tih theih tur chin kha hna a la advertise thin a ni. Chu chu kan dil ve ang. Chutiang ni lo chu hna remchang chang apiang kan fanu tan hian han tih tawr mai ang te hi inpui ngaihna vang em em khang kha kan hre bik lo, kan zawng hman bik lo. Mas dawn khan Rabunga ka thlen in pain Christmas thawhlawm Gpay in min rawn thawn teh cheng sang khat a ti a, a number ah thawn kan tum thin a, lut thei reng reng lo mai a. A thei hlei nem i Gpay lo a ni lawm ni ka ti a, Gpay nang ka kawmthlang pawhin a nei lawm a ti tlat mai ni. Khati vel a ngaihsam kha kan nia maw? Chuvang chuanin hengah hianin Hna zawn chungchangah te pawh kan fimkhur ang a, tin, kan hnathawh reng reng hi a tha tur a ni. Tah hian kan tla zep reuh ang, point danga lut leh tawh dawn a. Kawng leh lamah chuanin kan minister te, kan bialtu mla te hi ei ru lo tura dik taka ti tura kan duh rual hianin dik lo a ti leh tura nawrtu chu party mi leh sa te, bial chhung mi leh sa te tho kan ni thin lai hi Mipui te kan in enfiah a ngai, kan in zir chian hi a ngai nasa khawp mai a. Ministry kal tawh a no tih tam tak te pawh a lo awm mai thei a ni. Chumi piah lamah chuanin ministry thar a rawn lut a, tah chuanin kan va duh a, kan va beisei leh zel tho si kha chuanin ministry kal tawh te nen khanin eng nge kan danglamna tur niang tih ngaihtuahna kha a awm dawn a. Hna a ruak tih vanga va dil ngawt te Contract min pe rawh va tih thawr ang chi te kha kawng tam takah chuanin thil nih dan a ni ngawt thin lo va, han tih dawna theih si lo, tih loh dawna hnual suat dawna eng nge niang, han hnar dawna party tana tangkai ve tak tak pawha mihring kha awm thei a ni a, chuti laia pawimawhah chuan kan mla te kan minister te hianin ram tan hian thawk sel mimal taka kan hlawkpui loh pawn khawtlangin vengin a kan hlawkpuina zawk hi Politics kan lo khelhna, party kan lo inhman vena, unit ah block a kan lo tel vena hi ni sela, chutiang anga kan kal hun hunah chuanin kan ram hianin hma tun ai nasa leh zual leh chak zawkin a sawn anga dikna, rinawmna khanin kan nunah hmun pawimawh tak a chang zel dawn a, sorkar hna lak tur advertisement a rawn chhuak anga tah chuan Kan dil thei anih chu kan dil anga a thiam apiang a tling apiang kha an tih that dan indawt a kan lak khan kha khanin sorkar hnathawk chhe lo thei lo kha a siam dawn a ni. Chu chuanin hma sawnna tur tam tak kha min neih tir dawn a, political fitness ten kan inla a, kut vung ber bur ke vung ber burin mahni pawh veng duh lo tur khawpa fit lo kan inla thin. Chutiang anih vang chuanin kan police te kan force te ngei ngei pawh a chak loh theihna tam tak kha awm ve tho a ni. Chuti lai chu kan ngaihtuah chian a ngai a, chumi piah lamah chuan ih eng nge ning hma sawn kan duh avang te thil tam takah chuan a ni dawn a, chutiang a nih piah lamah chuan dan ang thlap a awmze nei taka mumal taka tih tur leh tih dan kal hmang hi chu kan hriat hi a tul tawh khawp mai a, ei ru lo tura min duhtu hi chu a ni ang takah chuanin Politics ah pawh in hnamhnawih lem lo, politics a hlawkna tel tum lem lo hi a ni tlangpui ang a, marawh chu party a lo inhmang hi chuan dik lo deuh hlek pawn kan tana thatna tur hi chuan in ti mai se aw tih duh dan hi chu kan la nei mai ang tih ngaih dan hi ka nei a, chutiang tur chuan kan in kan rilru ngaihtuahna kan in siam rem a, kan inher danglam kha chu a tul ve tak meuh meuh dawn a ni. Tin, kan hnathawh reng reng hi a tha tur a ni. Mla fund atanga hnathawh emaw, sorkar atanga hna lo kal reng reng, Aizawl pa in a thawk emaw, contractor in a thawk emaw, unit in a thawk emaw, tu pawhin lo thawk sela, ngo pawhin lo thawk selang, a tha tur a ni. Belhchian a dawl tur a ni. Hna tha lo deuh a awm phawt chuan rawn report ula, a endiktu team Kan siam a, Monitoring Committee kan ti a, Political Party zawng zawng aiawh an an thu a ni tah chuan ngo aiawh, Kohhran aiawh kan kim vek a ni. Mizo mipui zawng zawng huap chu mite aiawh awmkhawm chuan kan ram hna hi tunen min endik pui a ni. Zpm sorkar ringawt ina kan official te kaltlanga endik hi tawk kan ti lo. Chuvang chuan opposition aiawh te pawh thu ve vek se le, i ti tlang ang kan en, kan ram hi en kawl tlang ang, natchhia hi awm tawh duh se, mankhur chaw tang hian dik rawh se kan ti a, khang hna zawng zawng kha a en dik tu chu VC ten lo en dik ula, unit ten lo en dik ula, party dang zawng zawng unit te pawh kha a en dik tu lo ni vek rawh u, ngo te pawh lo ni rawh u. Kohhran te pawhin lo en dik rawh u, hna chhia hi kan duh tawh lo. Chuvang chuanin hna hi a tha tur a ni a, khi khi laiah library in lo sa a, a estimate aia lianin in sa a, tha deuhin in sa tih hi ka mitin ka hmu a, ka lawm hle a ni. In entawn tlak tak zet a ni. Tiang hian i kalphung thar chu ni. Lawmthu ka sawi nei vawiinah hian Pathian pawh a lawm ang. Tiang hian hna hi tha deuhin kan thawk tur a ni a. E, inbialtu ang deuh hi ka nia kei chu thil zep kual hi ka thiam lo a, ka sawi bawl zel a. Tunah hianin he bial chhunga khaw pakhat ah hian kan hotute hnathawh pakhat tha lo a awm a ni. Pawi kan ti khawp mai. Awm tawh lo se ka duh. Kan party hotute zinga contract hnathawk pahnih thawk chhia an awm a, an nihna atangin kan paih ve ve tawh chumi te chu. An hnuhnung zawk chuan mi rawn bia a, ka pu a pawi khawp mai. A, ka thiam lo a ni, a rawn ti a. A, i thiam emaw thiam lo emaw, i, i nihna hi i chel zel a rem tawh lo. Zpm hi Zoram siam thanna tura Pathian hmanrua a hmahruai kan ni a. Zoram tichhetu, khawtin tichhetu chu ruling VC leh ruling unit hruaitute an ni zar zar. Ruling party hian khawtin an lo tichhe tawh thin. Vawiinah chuan kha kan ni thiang ve tawh lo. A ti thatu tur ama hruaitu tur kan ni a, chuvangin ban kher hi ngai lo la, nangma thuin banna theh lut rawh ka ti a, ama thuin banna theh lut mai ni. Chutiang chuan i a, zpm eng ang pawh ni rawh se, campaign laiin bawng sawm pawh lo thawh rawh, i hnathawh chhiat chuanin kan zuam chuang lo ang che. Chuvangin. Kan hna te unit thenkhatah chuan mla fund-in hna an thawk a, a hlep unit OB ten an lo insem mai mai. Hlep kan nei nih chuan mla lo kal huna a chawipui nan te, nakinah inthlan dawna sawhchiar pir nan te dah that theih kan nei nih chuan kan dah kan dah tha ve tur ni, insem mai mai tur ni lo. Committee apiangah Kohhranah pawh Treasurer emaw Financial Secretary emaw sum kan hman zat, meeting leh meeting inkara kan hman zat an sawi a, kan la neih zat an sawi a, kan hman lehna tur kan rel ho vek a lang tlang a ni Kohhran sum vawn dan hi. Chutiang chuan Unit Committee ah te Block Committee ah te kan Treasurer emaw kan Finance Secretary ten emaw sum report hi an an sawi zat zat thei tur a ni. Tiang tur chu kan kal dan tur nia engkim a lang tlang ang a, tin hlep te kan lo nei ve a nia, ah kan zinga mi harsa te, ah mi bo zawn te, tui tla te, ah leimin te, rial den chhiat te, ah cancer te, khaw chhungah party pawh kan thliar tur an lo tanpui ngai an lo awm a, unit ten sum kan lo nei a ni a. Unit hminga kan lo kan ve te hi a mawi em em a, chu chu in lo ti tawh thin niin a hriat a, a lawmawm ka ti a, heng te hi a kalphung thar a, kha kha kan hna kal dan tur a ni. A han kan tla zep leh ang a, nia hna tha leh tha lo chungchang hi kan Chief Minister hian a ngai pawimawh khawp mai a, Project Monitoring Committee te an din a sawi ang khan ngo hrang hrang te, political party hrang hrang aiawh te, kohhran hrang hrang aiawh te a en dik tute zingah khan an tel a, a then te chu an han bang leh bawk thin a, heti lai hi chu ka hrethiam lo a, kei tak pawh hianin ram hi siam that kan duh nge, ram tana theihtawp chhuah kan duh nge, mahni hamthatna tur in emaw keimahni rilrem zawng te ah pawl hrang hrang te hi kal sela kan duh ni ang aw tih ngaihdan hi ka lo nei thin chuti laiah chuan hna hi han tha phawt mai sela dik tak chuan kan chief minister thusawi kha dik a ruling V_C te ruling party worker te hi a nih takah chuan party ti hming chhe tu leh ti hming hliau tu hi an ni zel a ni a thenah chuan minister te pawh an ni tho minister thenkhat eirukna lo inhnam hnawih te hming hliau te che fuh hlei thei lo te pawh awm ve tho a ni a entir nan. Zu leh sa lo tal buai palh, hmeichhiat mi patna lo tal buai palh ang chi te pawh thil awm ve thei a ni a, chutiang te chuanin party a ti chak lo leh zual a. An hun laia minister ah te pawh a hnu leh zel in candidate leh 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 lem ta lo te pawh an awm thin a chung te chu an political career kha anmahni leh anmahni kha invaw chhe a ni tih te pawh kha hre ta ila. Hna hi unit ten an thawh that a, block ten an thawh that chuan hetah minister te va tih hming thatna kha a ni zel a ni tih hi kan hriat a tha a. Politics a kan tel hi ram siam that kan duh nih loh chuan politics ah hian inhnamhnawih lo ang u tih hi ka ngaihdan a ni a. Mahni pumpui tang hma hai tur chuan mahni pumpui puarna chauh ngaihtuah tur chuan Politics ah dik takin thil engtik lai maiin in ti ngai lo ang. Chu tak chu nia ministry kal tawh te, party senior party lo kal tawh te tunlai thalai tena kan duh khawp lohna em em chu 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 ni ni. An minister te, an party worker te lo in hai vur te, lo in vai vung lutuk te dik tak chuan tunlai thalai te hianin kan ngaina lova Kan dawngsawng peih tawh lo chutiang a nih avang chuanin roreltu tha, roreltu thar hi an lo chhuah hi a ngai a ni. Tun dinhmunah kan hriang a, Nepal ramah chuan an Prime Minister te, an Cabinet Minister te kan han en chuan an tha lai veh vawh a ni. Tun dinhmunah hian zpm sorkara kan Minister te hi eirukna a lo hming hliau ta se an party hi duhkhawp lohna nei ta ila kei chu Nepal ah hian kan tal nat zawk ka ring Mizoram thalai te hi. Chutianga an nih ngat chuanin chung thalai talna zing hma tawngah chuan ka tel ve tawh ka ring. Tichuan, mi thar lawm luh hi chu a tawp nan kan hmang anga e member thar hi zawn zel tur a ni. Khaw pakhatah chuan zpm Ni ve, pa pakhat in a duh a, chhim lamah sawn a nia. Vawi thum membership fee ka pe a, min kir zel mai a. Zpm ka nih ve phal lo a rawn ti a, a rawn report a ni. Kan hre chiang a, chu khua chu khawte tak te hi a nia. Zo hnahthlak chi peng pakhat awmna chu mite chhungkua chhungkaw nga vel lek chuan unit an lo din a, midang tel ve reng reng kha lo phal lo kha lo nia, an lo huphurh tlat mai ni. Khatiang kan nih chuan inthlan leh ah kan ngaihtuam dawn lutuk. Chuvangin mi thar hi kan welcome tur a ni. Tu pawh kan welcome anga kan zawng zel tur a ni. Amaherawhchu Eng emaw hotu nih rawn chak te leh eng emaw beisei nei a, eng emaw tiamkam ngiat khatiang chi kha chu kan pawl a, tel atan kan it lo. Kan policy tha tia kan hnathawh dan te an hmuh a, lungawia tel ve a, Zoramah Pathian ram a thlen theihna tura hmanrua nih vena thlarau an chang a nih erawh chuan tupawh kan pawm Tun hma chanchin tha lo tak tak nei pawh ni se, zpm ah hian mi an piang thar thin a, zpm an nih hnu hian an nungchang, an rilru a inthlak thin a, kan pawm vek. Khatiang kha chu tu pawh kan duh a ni. Chuvang chuan thahnem ngai takin member thar hi lo zawng zel ulangin hmun thenkhatah chuan member thar zawn tum miah tawh lo unit te an lo lut ang tih hlau tlat tawh mai. Te a awm thei a ni, ruling han nih hianin hei hi a tha lo em em a, helai bial erawh chuanin chutiang rilru in pu lo tih vawiinah hian a hriat a, mi thar 106 lai kan nei a ni. Hei lo chhunzawm zel turin ka chah duh chu a, chumi ruala kan sawi tel duh chu kan mi hlui te he kalphung thar policy lo va vaihpui hmasa te Khaw thenkhatah chuan chhungkaw pakhat chauh te, unit daih tawng tawng te, he policy lo vuan tlat tu te vawiinah chuan an kum te lo tam a, chhawrthlak pawh lo ni mang tawh lo a ni. VC ah te kan lo theh chhuak tawh lo a, unit hruaitu, block hruaitu te an lo ni tawh mang lo va. Khawhar deuhin an awm a ni. Heng kan member hmasa te hi lo theihnghilh reng reng lo turin ka chah duh cheu a. Heng Zonu kan tih te pawh hi tun hma a hming hi kan lo phuah daih tawh a ni a. Kan Zonu hruaitu hmasa te phei kha chu vawiinah hianin ho hi ngo pakhat lek an nei tawh hlawm a ni. Engmah an ti thei tawh lo. Khang kha kan hlamchhiah tur ni lo, vawiina hruaitu thar te hianin kan hruaitu hmasa lo kal hmasa, mualpho pawh huama. Kan flag lo zar ngam char char te kha lo hre reng ulangin ka duh a ni. Tah hian kan tla zep leh ang. Pawimawh tih deuh ka nei a. Politics hi nia kan channel hi political talks, political reaction a ni a. Mi politics chungchang kan sawi nasa a. Politics ah hian ka zuan luh ve hun tur te, nakinah chuan kan la zuan lut ve ang tih te pawn ka sawi thin a ni e. Ka tum bawk a, Pathian ram a tih chuan politics hi la zuan luh a, ram tana theih tawp chhuah a thawh hi ka la tum a. Chuta ka sawi duh chu politics a khelh avanga hamthatna hlawh leh A behbawm vel ni lova, hausak thu thu hi kei chu ka tum a ni lova, hausa duila politics hi khelh ngai lo tih hi ka ngaihdan a ni a, chumi ni vang chuan politics ah lo zuang lut pawh ni ila, ka hlawh leh hamthatna ka dawn tur bak hi hlawkna, hausakna neih ka tum lem lova, chu chumi ni vang chuanin politics ah hianin zuang lut tlak, khel tlak ah hian keimah leh keimah hi ka inngai a, ram hmangaihna, ram siam that tumna avanga politics khelh duh na thinlung nei ka nih avangin politics ah hian ka zuang lut ve tep tawhin ka ring a, chu chu ni ta sila chumi kara ka sawi duh chu sanghnih leh 70 ah zpm hi piang a, sanghnih 70 hma sanghnih 60 a foreign kal tawh kan ni a, zpm sorkar pian hma ministry party pian hma hianin a foreign ah hei Pathian khawngaihna zar hna kan lo thawk ve tawh a, chuta ka rawn sawi duh zawkah chuan a rawn piang ta a, sanghnih 23 inthlanah khan. hei foreign kan la awm lai a ni a kan vengah Falkland Park a ni a tah chuan a rawn in kan diriat pu chate bial kan ni a ka nu te hi zonu ah te an lo sawm thin a lo tel ve ru chu tih kha an an ti thin a tang deuhin ka sawi dawn a a kul a tain an tel a ka nu phei chu ah chair ah vice chairman nge vice president nge mawni te pawh zonu ah te pawh a ni ve a ni ka unau te pawh an tel a mahse kei chu Mizoram a khawm miau lo vangin politics ah engah mah registration ka nei lo va, eng party office mah hi ka la dai lut lo va, ka la rap hek lo va, party atanga hlawkna hmuh pawh ka tum hek lo. Amaherawhchu chu tilai ka vei em em chu inthlan hmain a kul ataiin an thawk a, inthlan a ni a, an han tling a, sorkar an han siam a, minister bial te kan han ni a, amaherawhchu a khami hnua inthlanah kha chuanin khang campaign hun laia pawimawh zawng zawng theihtawp chhuah lo kal chhuak tawh te kha Hruaitu tang khan an tla deuh vek a ni. Chuti lai chu kei chu kan bialtu minister kha ka dem khawp mai a, Pu Chate kha ka dem khawp mai a, tlang deuh ka sawi chuan khati lai khan a hriatthiam ve kha ngai a ni. Kan inthlan laia a kul atai min buaipuitu te an ni a chuvang chuan in lo ngai pawimawh dawn a ni. Tuna kan chief minister sawi chiah kha hei hi chu tute pawh nen in nunpui in vawn hi a ngai a ni. Minister ni la mla ni la inthlan hma hruaitute hi lo thlak reng reng suh u. Inthlan hnuah contract te pawh an thawk veng a, hamthatna te pawh dik tak leh rinawm takin an chang veng tih hi kei chu ka dinpui tur a ni a, ka aupui tur a ni a, chumi ni vang chuan inthlan tlin tawh hnuah hun lai ti tha duh lo hovin a hamthatna an dawng mai mai tur kha kei chu ka phal lo a, ka ngaihdan a ni lo bur dawn a ni tih kha ka sawi duh a. Tichuan. Sanghnih 23 inthlanah khan Pu Chia Pu Chate hian a campaign laiin kan inah chuan ei nghe nghe a, a foreign ah ka awm a, political party a inhnam hnawih miah lova hi a sum leh pai tumtu chu ka ni hlauh thung a. Amaherawhchu chu khatiang anih vang khan Pu Chate hnenah hianin va beisei a hranpa chutiang khatiang chu min tihsak rawh tih hi kan nei lem hlei lova, chungte chu ka rawn sawi duah na ki zawkah chuan min theih tawp chuan lo tihna zawkah khanin kan hriatpui hi chu a tul tak meuh a ni tih ngaihdan hi ka nei a ni. Tunah a kul ataia member pawh awm mang lo lai rinawm tak a lo ti te kha kan inluah lan zel chuanin inthlan leh ah hian kan party tute party pawh ni sela mnf pawh Congress pawh ni sela zpm pawh ni sela party chak loh theihna thlentu hi chu party chhung mi leh sa te vek hi an ni thei a ni. Kan minister te kan mla te an thawh that loh chu thuhran ni sela keimahni leh keimahni a nghirnghona intihvuivaina awm hianin party Unit ah te block ah te intihthiam lohna awm hianin inthlanah nghawng lian tak a nei tih hi a lan chian em avang chu tilai chu kan han tla zep deuh teuh nih chu. Tin, hei kan van nei hle mai a, thil kan han tih reng reng hian kan hmachhawp an ti zel a, kan party unaute hian a nia, an kuhmumah kan party hi kan pawm a. An kuhmumah kan par a ni. Amaherawh chu an kuhmum rei deuh a, Congress kha kum 22 an kuhmum a, mnf kum 17 an kuhmum a, chumi hnuah kan rawn par ta a ni keini. Keini chu kan kuhmum hman ve lo, kan par zui deuh mai ni awm tak a ni. Tiang chu a nia, Pathian malsawmna kan dawng a. Central sorkar duhsakna te kan dawng nasa em em a, mahni ni 19 mai khan Administrative Approval kan pe chhuak a, chumi kan pek chhuah rik ngawt pawh chu nuaih hlir 65,000 a ni, ni khata kan pek chhuah kha. Chu chuan Zoram dung leh vangah hian hna kan han thawk leh dawn a ni. Heng hmasawnna ruangam lian te phei hi chu a puitlin hun hi term khatah mai hianin hmuh tur hi a awm hman thin lo va, nakina rawn lang chhuak tur te an la ni dawn a. Tiang chuanin lawmman tam tak Central atangin kan dawng a, sum enkawl thiam man lawmman te kan dawng a, sum a tira kan bul tanna a harsat zia kan sawi thin a, sawi nawn ka tum lo va, kan hre vek mipui hianin. Chuti chung chung chuan vawiinah chuan kan dinhmun a lo zia awm a, damlo bill kan ba ve tawh lo va, kan pe nghal zel a, pension bill kan clear nghal zel a, GPF deal apiang an hlawhtling a, kan pe vek zel a. Chutiang chuan enge ni electric bill kan ti pung miah lo va, a bill kan ba ngai miah lo va, a hun hma thleta kan pek thin avangin lawmman rebate nuai tam tak kan dawng tawh a. Pathianin a ram leh a felna zawng hmasa turin min ti a, tichuan a bak zawng zawng chu a pek belh tur a ni a. A pek belh tur ringawt mai buaipui hian zing atanga zan tairek thleng hian chhungkaw tin hi kan buai thin a, kan sorkar te pawh kha a pek belh chhah turah hian a lo buai deuh thin em niang aw ka ti a. Keini chuan a ram leh a felna kan zawng hmasa a. Heta a hlawhtlem te te la ho te, kuk te hlawh te kan tih pun sak a, Anganwadi hlawh te kan tih pun sak a, a thawktu te chutiangin tar pension te kan tih pun sak a, health care ah pawh insenso huamin a thlawnin nuaih nga thleng kan han ti a, khatiang khanin thil tam tak kan han ti a, thlai thar te kan han lei a. Han ngaih mai chuanin kan sum dinhmun nena ngaihtuah chuan a hek lutuk a ni. Engtin nge in tih theih zawk tih tur hian a awm a. Amaherawh chu khang zawng zawng kha Pathianin ama anpui a siam kan mihring puite rawng kan bawlna vek a ni a. A tul nia kan hriat avangin kan ti a. Ruang te pawh kan chhungten an thi a, mittui tla chungin motor kan ngaihtuah ngai a, yma ah kan tlu lut a, bialtu mla ah kan phone a, a lo zin bo a nih phei chuanin belh tur kan hre lo va, khatiang reng reng khanin mittui tla chungin ruang kan buaipui a, chungte chu thlaw sorkar in ti hian a thlawnin a lo ti ta a, senso vek a ni, senso vek heng zawng zawng ni. Mahse lehlamah chuan Delhi tlang Sumbawm pui atangin Pathianin malsawmna min pe a, a lo lut ve zel a. Vawiinah chuanin sum India rama sum hman thiam, financial management, a tih that manah nuai hlir 35,000 lawmman min rawn pe a ni. Ropui deuh asin. Sum enkawl thiam man nuai hlir 35,000 han dawn chu. Lawmawm tak a ni. Tichuan, India ramin kum nga chhung a lo awm leh tur pawisa kan han insem a. India rama a dawng tam ber, a pung tam ber tehna a palina kan han awm leh a. Kan thenawm North East state zawng zawngina an iksik thamin kan awm a ni. Tichuan, an chhuk thla a Delhi-ah zpm sorkar NDA member pawh ni hlei lo. Heti em em hian sum leh pain in vul a. Keini Finance Commission 15 na kan dawn zat pawh kan dawng si lo va. An ti a, an zuk ang ve a, E, a ni tak e, an ti a, hmanni khanin Saski pa te hnuaiah, E, lo lungngai suh u. Anni chu, anni leh Assam te chu hei an dawng tha tawh bawk a, an ngaihtuahawm lo va, chuti taka in vuivai nih chuan a, e, inzangna kan lo dawm ve nge an ti a, pa tenah khan, e, an rawn sem ve leh ta hlawm a, kan iksik miah lo va. Kan chawhrualna a ni a, kan sister state te, kan tlangmi state pui te an ni a, khati taka sum leh pai harsa an han awm bik te kha kan lainat tho va. Saski Part te an hmang a, Central Sorkarin sum a lo tuam hlawm kha kan lawmpui em em a ni. Chutiang chu a ni a, a thenin hei an dawng tlem ber chuti kha ti min ti a, kan dawn tlem ber nachhan kha kan dawn hnem tawh vang mai a ni a. Tin, Delhi-ah kan la kal ve lo va, kan la kal dawn a, kha ringawt kha chu kan dawn ka ring hauh lo va, kan sawi pun ve leh theih tho pawh hi ka ring a ni. Tiang chu a ni a, chuvang chuanin thil hi ngaihtuah ngun ilangin Pathianin malsawmna in min vur a ni kan sorkar hi. He laiah keima mimal hamthanna ka va hmu lo a ni maithei. Amaherawhchu midang tana malsawmna in turin kan ramah kalphung thar mipui sorkar din turin Mizoram politics ah Pathian ram thlen tir turin kan inpe a, chu hna chu kan thawk a nih chuan, chu mi thawktute zinga kan tel a nih chuan a mimal takin hlawkna kan tawng lo a nih pawhin kan lawm tur a ni. Mahnia mi pakhatin kan office ah thu a rawn sawi a, Pathian thu hunserh a rawn hmang a. Mizoram politics a Pathian ram thlen tirtu tur atana a hmanrua te in ni a, nangmahni ho hian Pathian hmanrua nih hi in inhria em aw min ti a, kha kha zawhna pawimawh tak kan chhan theuh tur a ni. Kan unit atanga kan President thlengin kan zavai hian vawiinah rih chuan he ram tung ding leh tur leh siam tha tura Pathianin a hmanrua kan ni. Kan tling lo, kan fel lo, tih dik loh pawh kan nei, mi famkim lo kan ni, engkim hi a tha seng lo tih pawh kan hria. Kawng zawng zawng pawh hi a tha vek lo, building zawng zawng pawh hi duhthusamin an sa vek kher lo, mahsengin a tha sawt em em tih erawh chu kan hria a ni. Khatah khan a hmanrua nang leh kei hi kan lo ni ve ringawt hi, Pathian hmanraw zinga kan lo tel ve hi Kan lawm tur a ni. Chu mawhphurhna chu kan kawngah awm a ni tih kan hria anga Pathian ṭih takin kan kal a ngai a. Chuvangin, Pathianin mal min sawm a, bukna te a lo dik chho ta em em a, office kal te a hun takah an lo thleng a, a hun takah an lo hawng a, tiang chuanin a chhungril lam siam thatna hi, moral reformation hi, He zpm sorkar ina a thlen ber chu a ni a, chu chuan a eiru chuti khati tih reng reng sawi tur a awm lo va, tehfung pathum chi hrang hranga tanga tehna Mizoram hi India rama eiruk tlemna ber state pakhatna kan lo ni leh ta bawk a, hengte hi a ropui khawp mai a. Kohhran tin hian zing tawngtaina kan ram tan kan tawngtai thin a, kan hruaitute tan te kan tawngtai thin a. Tun hma deuha kan ngaihthlak thin, kan missionary te hnena kan ngaihthlak thin tam tak chu a Vairamah thahnem ngai takin Pathian thu kan hrilh a, Mizoram an rawn thlir a, Aids tamna a ni a, drugs tamna a ni a, corruption tamna a ni a, kan Pathian hi biak ve hi an chak thei lo a ni, an ti a. Hetah Mizoram chhung atangin khuta kan missionary te kut khu kan zuk phuar tel tlat mai thin a ni a. Khatianga corruption lama hming chhe tak kha kan lo ni reng a. Lei batala Zangni 22, 23 kumah khan India rama lei panga ber kan lo ni leh bawk a. Khatiang ang zawnga hming thang thin khan vawiinah chuanin eiru tlem berna state te reilo te chhunga kan han ni ta mai te hi. Heng hi chu a politic zawng hian kan la mai pawha kohhran tin hian ruai ṭhia lawm tlak a va ni em ve aw, kan ṭawngṭai chhanna kha a nih hi mawle te ka ti deuh a ni. Amaherawh chu kan hmung politic deuh a, khatiang zawng khan kan ti tam lo a ni maithei. Hetiang ram than ni thei a khan Pathian i mial hlangkai ringawt mai te hi chakna ni loin i thil tih theihna ni hek loin ka thlarau zawkin le ti a, Pathian thlarau zawk hnathawh kan rinna a zar a, thlarau hnathawh kal zel a ni tih hi a chiang em em a. Reilotea kum 20 hmanah kan buai a, Sikul te an rawn hal a, mnf ten kan library te an rawn hal a, lehkha kan zir an phal lo a, kum 20 chhungin mi ngawl min liam san a. Kum sawmhnihin kan hnufual a ni Mizoram hi. India ram state zawng zawngah hian kawngpuiah pawh, building-ah pawh, engah pawh, eng kawngah pawh development-ah reng reng chuan kum sawmhnihin kan khawtlai bik a ni. Chu chu Prime Minister te, Home Minister te, Finance Minister te hnenah pawh hian ka sawi hmaih ngai miah lo a ni. Kum 20 chhung khan lehkha kan zir thei lo. Amaherawh chu ṭhan kan han la leh tak tak a, kan han sorkar a, India rama ziak leh chhiar thiam vek ni hmasa ber kan han ni leh tlat mai te hi. Heng te Pathian malsawmna a ni a, tiang te kan ni thei ang tih kha kan ngaihtuah phak ngai reng reng lo a ni. Amaherawh chu kan ho ni ve leh ta mai zel a, chuan Pathian hian min hmang a ni. Engang pawhin min sawiselin min bei thin mah se langin e, Pathian kan lama tan chhung hi chuan kan nghin dawn lo. Mahni lawkah tun hma kan zinnaah Gangtok khawpuiah zurui let der anga sawi ka ni a, ka chhang duh lem lo. Lai kha chu a hran pahin kan react anga a sawi chinah khanin point danga luh dawn avangin kan Chief Minister a sawi tawh chin kha han tla zep ta ila. Nia Congress kha kum 22 Mizoram sorkar kum 22 ai rei hret kha Mizoram sorkar an lo enkawl tawh a. Mnf sorkar kha ministry party khanin kum 17 ai rei an lo enkawl tawh bawk a. Chung an enkawlnaah chuanin tih tha tam tak an nei a ni. Infrastructure lian tha tam tak an din a, hmasawnna development hna tam tak an thawk bawk a ni. Chumi nih rual erawh chuan ah duhkhawp lohna te leh fel famkim lohna, thawh that famkim lohna tam tak kha a awm ve tho va. Hun leh ni tena lianpuia thil tam tak hi kan inhai let lo a, kan inchhui let lo va, chumi ni vang chuanin kan han in enliam chenna chen tam tak a awm a. Kimana ka ngaih pawimawh lian deuh thungah chuan Hmasawnna kan tih hianin party mi leh sa te, party worker te ina hmasawnna an neih te nge pawimawh anga tlema thil ti thei deuh tena hmasawnna an neih nge pawimawh anga mi mir, mi mal, mi nawlpuina kan chhawr tangkai tur chutiang ang zawnga hmalakna kan nei a, chutiang anga kan intodelh chu hmasawnna ni kan chhiarah hianin awm ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a. Entirnan. Electric a thim ngun em em a, a inen chhuak te ngai thin a, tui a haw khat em em tuikhur ami kan mamawhna inphuhruk nan kan chawi a ngai lo thei lo dinhmun a, kan la din lai te buhfai a vang a, buhfai tha pawh kan ration ah kan dawng hlei thei lo, gas a vang a khatiang chi thil hrang hrang kan nitin nuna kan mamawh ang chi ah hianin in to del ila, kawng tha te nei ila, zirna in tha te nei ila, damdawi in tha te nei nei ila chu chu mimal tinina kan chhawr tangkai tur kan mamawh em em an nih avangin chutiang te kan neih chuanin hmasawnah ka ingaih hi ka ring a, chu chu changkanna hnar kaitu hmasa ber a ni dawn a ni tih kha kei chu ka ngaih ve dan, ka ngaihtuah ve dan, ka thlir ve dan a ni a. Tichuan, zpm sorkar hianin pension tih fel sak an ngah khup mai a, hei hianin sum leh pai hi tam tak hi a kal ral tir dawn a ni ti ta ila tawng mawi lo a ni ngem chu ka hre lo va, a chhan chu ministry kal tawhina an lo hup beh leiba nei tlem zawk nen kan lan theihna tur tam tak an han release takah chuanin sum leh pai indaih lohna hi engemaw chen chu siam lo thei lo va ni. Min an chanvo an hmuh loh avanga sum leh pai ba tlem zawk kan nih kha a that bik na pawh awm chuang lo min an hmuh ang tak an hmuh a kan ba lo pung a nih pawn a that zawk na kha awm dawn a gpf chungchangah te pawh gpf lak chhuah harsat zia te tihpuitu neih a ngaih zia te minister lehkha a thleng pawh a ngaih zia te chu hretu te vek kan la ni a khatiang te atanga tun dinhmun hi kan thleng a nih chuan Mizoram sorkar te hlei hlei hi zpm sorkar lawm tur hi ni mai nge maw tih ngaihdan hi ka lo nei rauh rauh thin a. Chuta ka ngaihtuahna awm rauh rauh leh a chu kan han sawi anga lo ngaihtuah ta ula. Kum sangha zuk 83 kum tawp lama kan Chief Minister kha a rawn bang a, IPS atangin. Tichuan sangha zuk 86 ah remna kan nei a, remna hi sangha zuk 85 June thla tho a neih tura ruahman lawk kha a ni a, amaherawhchu a fel hleih hleih theih lohna kha a awm ta. Khatah khan remna hi Tluantling tak khanin an neih tur ang hunah khan nei ta sel a. Pu Dua hi Congress Party President a nih lai khan remna leh muanna kha awm se, MP a nih lai khanin remna leh muanna kha nei ta ila, Mizoram atana kan Central Minister hmasa ber hi Pu Dua hi ni ta sel a. Mizoram hi tun ai level sang, tun ai dinhmun sang hi kan thleng daih hian ka ring a ni. Chu chu ka rilruah hianin a awm rauh rauh mai a, tun hnai kum hnih leh chanve bawr vela an hmalakna pawh heti fak lova hahipa an tih hi sawi tur kan hmu a nih si chuan khang kum sawm ah thum leh ah kum sawmli liam ta bawr velah khan Pu Duh hi Cabinet Minister Central ah Central Minister te a lo ni tawh sela tun ai hianin Mizoram hianin engtiang a nasa in nge aw hmasawnna kan kalpui anga kan tawn chin kan thlen chin sang tih kha ka ngaihtuahna a lo awm a chutiang te ni vang chuan Pathian hian a hun taka ro min rel sak zel a ngai ta ila, Pathiana ka inngah hi keini ringtute kan hahdamna a ni tih te pawh kha han tla zep tel ta ila tha awm e. Chung hi chuan kan hnim dawn lo. Mahni lawkah tun hma kan zinnaah Gangtok khawpuiah Zurui let der anga sawi ka nia, ka chhang duh lem lo. Pu Robert a sawi kha a ni maw? A dikna in lo hre leh mai dawn. Pathian hian hmanrua ngah ka sawi a ngai lo, midang hian rawn sawi leh mai dawn. Kha kha ni zel, min vawmna lung hian in nuam kan siam zel dawn a ni ka tih kha. Ka en. Chuvang chuanin e. Kan unau party danga la awm te pawh hi rawn tel ve mai tu tiin ka sawm duh chu a ni. Rawn tel ve mai ru, ram hi i siam tlang ang u, khawtlang hi i siam tlang ang u. Kan khawtlang kan hmangaih a nih chuan ruling party te nena lungrual taka nuiza thei tur, titi tlang thei tur, inkawm ngaih thei tur kan nih hi a pawimawh tel tlat a ni. Chumi ni tur chuan he khawtlang pawh hianin In ngaihtuahna in lo sem eh ka duh hle mai a, tiang chuanin party dang danga awm te pawh hi rawn in ngaihtuah harh zel ula, tunah hian thil tha tihah kan intlansiak a, party dang hian zpm in a hetiang an tih hi keini kan sorkar chuan hetiang a tih kan duh ve lo, hetiang zawk hian ai tha in kan ti dawn tih hi rawn zuar selangin an tha zawk dawn a, a lan phawt chuan A chu chu bawh leh huk mai la, a sualna hi a awm ka ti miah lo, a tha zawk zel an nih chuan. Amaherawhchu vawiin nia chuanin chutiang tih reng reng awm lo. A ni khawp mai chu chu. A engkim mai kan kan sam khuih dan thleng hian an rawn sawi sel ringawt mai ni. Kan mitmen dan thleng hian an buaipui. Kha khan ram ropui min thlen dawn lo. A dik chiah. Hei hi heti hianin ti a tha lo ve, heti zawk hian ti ta che u tiin thurawn te min pe seng zawm te pawh kan tum ang chu. Chutiang ni lova tiang zawnga kan kal te hi a tha lo em em mai a. Hei tunlaiin Gulf ramah indona a thleng mek a, enge kan tawh zel dawn kan hre lo. Engpawh ni se a ram leh felna en zawng hmasa phawt mai langin silai kenga A ram chhana intih nationalist a kan ram dinchhuah tir tum te hi Kristian te tih tur a ni lova, a ram leh a felna kan zawn phawt chuan Pathianin tul a tih chuan khawvel sawrkar lian te a sik sawi anga he ram i zalenna famkim min pe mai dawn. A pek belchah tur zingah hian kan nationalism pawh hi i dah mai ang u. Chul daih zawk chu a ni. Vawiinah chuan tha te in ti hian kan awm ang. Tun hmain Babulon sala an tan dawn khan Israel te pawh zawl nei der hoin, E, Babulon salah tang chu do let ru lo tang ru, an ti a. Zawl nei dik te chuanin lo do let reng reng chuan thu lo awi ru an ti a. An lo do let a, an temple lamin an tihchhiat phah vek an tuar a. Aigupta te an pun kual vel a, chhiatna zel a nia. Tichuan, Babulon an zuk tan pawhin Tha takin zuk awm ula, khua leh tui tha ni ula, in te sa ula, huan te zuk nei rawh u. Pathian in hun a tia hruai chhuak mai ang chu. Chumi chhung zawk chuan Babulon sawrkar thu zuk awi ru an ti leh mai a. Chumi awi lo a khati zawng a tih kha chuan buaina leh harsatna chauh an thawk chhuak ziah a ni. Chuvangin Pathian zai ngaiin kan hnam hun kal zel tur pawh hi Pathian engkim ti thei a kutah hian kan dah mai hi a pawimawh ber a ni a. Chutiang chu kan rilru tur a ni. Umm tah hian kan tla zep ang. Ahh nia kan Chief Minister rawn sawi hi a pawimawh khawp mai a. Policy hianin kan in kan political game hi policy matters hianin manifesto avah a chungchangah te hian inbei ila kan that zawkna tur te sawi tlang ila ti lai hi keimah tak pawhin ka sawi nual tawh a. Kan ngaih pawimawh loh lam tak hi ni mai engem aw ka ti ta rauh rauh va, a chhan chu manifesto te hi kan tlang zarh hmasa chak lo tlat lai hianin ka ngaihtuahna hi a kuai peng nasa ang reng khawp mai a, ruling lai sawisel ngar ngar atanga inban liam leh Sanghnih 28 a sorkarna chang thei tura inban liam leh hi kan tum a nih chuan thalai te kan sawi fo kum 18 atang kum 45 inkar bengah leh mitah hi chuanin Tuna kan opposition te hi chu in tla na hauh lovang tih hi ka rin dan, ka hmuh dan a ni a. Chumi ti chiang tur chuan April ni 21 ah hian IMC kan thlang dawn a, chu chuan thalai te suk thlek hi a rawn ti chiang viau turah ka ngai a. Chutah chuan mnf emaw Congress emaw hi in chet that a, sorkarna siam thei tur dinhmuna in ding ngat a nih chuan 2028 ah hianin sorkarna siamna chance hi in nei em em ang tih kha ring ila. Tah chuan kan mimal awm danah te kan nun danah te va insawisel lo hian policy ah chutiang khatiang chuan an ti a, chutiang khatiang chuan an ti leh lo va tih ang chi te hi rawn tlang au pui thin ta ila. A nih takah chuan eng party pawhin an sawi anga an awm leh loh hi chu an nei vek a ni. ZPM pawn an nei tho, mnf pawn an nei, Congress pawn an nei. Chuti lai chu ngaihkhatah lo ngai ta ila, an policy a chutiang khatiang chu an dah a, an ti hlawhtling lo tih hi rawn beih nan rawn hmang ta ila, chuti chunga an la duh a nih chuan mipui ten eng party pawh ni se, party tha pangaiah hianin an chhiar thei ang. Amaherawhchu chutiang ang hnu pawha Thlan leh tlak an ngai tawh lo nih chuan party tha tawk lo, ngel nghet tawk lo a ning tih kha a rawn lang mai dawn a. Tun dinhmuna hetianga zpm hi an kal zel a nih chuan eirukna te, hlemhletna te leh mualphona lian tham tel lova term khat hi an sorkar chuan term hnih an sorkar chuan engtik ni emaw chuan manifesto lian zawk Zoram hmel ti danglam bawih thei tur hi an la rawn zuan luhpui ang tih hi ka ring a. Chumi hunah chuan Mizo mipuite ngaihtuahna rilru suk thlek hi a inpeih viau tawhin ka ring a, tun tramah chuan an ti tih an nei tawhin ka ring lo a, tram lehah pawh thil thenkhat hi chu a rawn ti tan tawhin ka ring a, an ti a lian tham tak tak a rawn tih loh pawn a lehpek tram thumna bawr vel hi sorkar se chuan chutih hunah chuanin mipui nawlpui suk thlek hi a danglam tawh dawn a, manifesto lian tak Policy lian tak hian rawn tlang au pui tawh ka ring a, chumi tan chuan hual rauh rauh kei pawn ka nei a, ka tel chak khawp mai a chu thilah chuanin implementation team ah pawh a monitoring team ah pawh tel ka chak hle a, chungte chu kan han tla zep leh lawk ni se tha nge. Tin sawhthing kan sawi leh lawk ang a, hei kum kha leh chen kha kan vavaipui a ni a, sawhthing kan vavaipui hun kha a rei khawp mai a, Kan vahvaipuina chhan kha Congress sorkar khan dan a siam a ni. Agriculture Products Prohibition of Movement Order an ti a. Kan rama thlai thar sorkar thu loa hralh awi lohna dan kha, dehchet awi lohna dan kha an siam a, thlai thar pali panga ah an siam phawt a ni. Chumi hnuah mnf an lo sorkar leh a, kha danin a huap tur thlai thar kha a za telin an rawn tih belh leh ta a. A list a awm dul mai a, heng hi Mizoramah a awm emaw ni le tih mai tur an hming pawh kan hriat mang loh te chen khanin an ziak lut vek thil chin theih zawng zawng leh Mizorama hralh thei leh rah thei zawng zawng hi chu an ziak khat vek a ni. Kha khan control ta a. Chung zingah chuan thil dangah chuanin hralh tham kan nei lo a, sawhthing kha kan hralh thei chhun a ni mai a. Tichuan kan han thar a, ching turin min fuih a ni. Ching turin min fuih a, mnf phei chuanin a chi manah cheng sing nga theuh an sem a nih kha. Mnf tan lo phei chuanin a dawn theih miah loh a ni. Amaherawh chu an han ching a, a market an buaipui leh miah si lo va. Tichuan Sundaralia Bagapa chiah kha permit an pe phal a, ani khan cheng hnih duli teng kg a la ta a. Khu lama a ret san zia te chu kan hre theuh a, Synod khawmpui lianah Synod hian Kohhran hian Sawhthing market hi zawng rawh se tih kan pass a, mithiam pathum kan tir thla Delhi ah. Chung zinga pakhat chu tuna kan val upa Council member Professor Thangchung Nunga Pupara kan tih hi a ni. Tah chuanin sawhthing rel that zia te mandi hrang hrangah an rawn haw na ziakin an theh dar a ni Synod khanin. Helai cheng hnih leh vela an lak lai khan cheng 12 pawhin lak ngam a nih thu kha Kohhran khan a theh dar a. Mahsengin sawhthing lei phalna permit kha mi pakhat chauh an pek avangin competition a awm thei lo va. A man kha up thei reng reng lo mai ni. Tichuanin a sirah khanin a lei ve chak kha cheng sawma lei duh pawh ding reng mahse permit an pek ve lo vang a lei thei tlat lo va, a vai khan Sundar Ali-a khanin a monopolize a. Tichuanin tute ni maw nen a sawhthing tui hang kha an hawp tlang thin ni hian kan hria ni kha ti lai khan. MHAP a Hmeithai Association in contact an zuk nei tha a, man man zawk a hral nan an hria a, chu pawh chu an hralh tur an ti buai leh zel a ni. Sawhthing tlawm taka an lei a, an leina ret a tlawm poh leh an hlep a tam dawn a, an insem tur a tam ta tih kha a chiang ngawih ngawih a ni. Chutiang chuan history thui deuh mai a ni a, sawhthing hian vawikhat phei chu kan thin urin Sawhthing tawih hi Vanapa Hall kawtah khianin kan bun rui mai ni. Tlai thim dawnah hianin kan buna kan kalsan vat mai a, khati laia tluka kan sorkar tuan ran kha ka la hre lo reng reng. Kawng chhian siam muan nen kan sawhthing bun chu an thian fai rang khawp mai. Tiang chuanin kan lo fai trak trak a, Hetah sap thei te pawh ching rawh u an ti a ni, an chin tir a ni. A chingtu tur an thlang a, a tirah chuan Congress bul tan a ni a. Congress party member ni lo tan phei chuanin sap thei kha chin thei miah lo nia ka tih lai khan thang thar deuh chuan in la hre pha lovang. Mahse a market ah zel khan an buaipui lo avangin an buai ta zel a, ka sawi fo thin thudik Ni hi ka sawi leh duh a, Kelkangah ka pu Lalthanga inah ka thleng a, Duhai pui chu ka van nei nia, ka thiante chuan an sap thei e, lawsa hralna an hre si lova, a bag paih leh turin khawchhak paihte ho an ruai a, cheng tam tak sengin an paih tir leh a, kei chu ka van nei khawp a, a bag ruak hlawh turin ka paih tir vek mawle a lo inti. A bag ruak lo a paih thei a kha a lo inti van nei em em a ni. Khang zawng zawng kha kan farmer te history kan lo pal tlang kha a ni. Kan kut a dur thlawn a, kan kawng kham thlawn a, kan thlan a far thlawn a, lo kan va laiin kan ret kan hre lo va, kawng sira dawr te zawng zawng thil zuar pawh hi zawt rawh u, a ret an hre vek. Sorkar hnathawk a master roll pawhin a ret a hre vek thla khata hlawh zat tur. Sorkar hna an ti zawrh reng rengin an hlawh zat tur a rate an advertise vek. Hlawh hre loin mi huanah pawh kan thawk ngai lo. Kum kha leh chen kha kan rate hre loin kan zan kal a, kum tluanin tah chuan kumina that deuh chuan nakumah a tha leh kan han beise kan han ching uar a, a chhiat kum te lo ni leh a. Kumina BPL a ni lo kha nakumah BPL kan ni. Kan thawhrimna rah kan seng lo. A tirah vain lo chhuak a reh tha takin an rawn lei a. E, a market a tha kan tia kan cho sup sup a, kawng sirah kan mut thluah a, a market a awm lo an rawn ti leh a kar leh lawk a. Kan cho laklawh tawh, ṭaw lo haw dawn, ruaina nan dawn, a ṭawih dawn. Mittui tla chungin an ret chhiar ang angin kan nam liam thin a, tuman in kan sak phah lo, tuman motor kan lei phah lo, tuman kan fate sikul tha kan kai tir phah thei reng reng lo. Khang zawng zawng kha taka kan hmuh avangin kha leh chen kha DRH dah te kha kan lo au pui a, keini chuan ret hre sa in kan ti ang kan ti a, thlai luman pawh kan pe ang che u kan ti a, thlai in luman a nei ngai lo, mihring chauh in luman an nei an ti a, Vawiinah chuan thlai luman pawh thlai panga ah kan pe leh dawn der tawh. Kha kha ni zel a ni. Chuvang chuanin hei sawhthing te a rep hre sain kan awm a, chem kan tar hriam lai tangin kg ah 50 a ni tih kan hre reng a ni. Amaherawh chu kan hralhna tlawm lutuk chuan 50 zel sorkarin kan sen a ngai vangin kan budget hi a hek lutuk ve deuh bawk a. Chuvang chuan i nghak deuh teng u khai, i nghak tlang teng u khai, tuman a tlawmin lo hralh lo hram hram ula, kan intia kan in ngen a, amaherawhchu kan farmer thenkhat ten an nghak zo lova, tlawm te tein vai hnenah te an lo hralh a. Tichuan SCC a kan lei khawl sa kha a ret a sang thei ta reng reng lo mai ni. Vai hnena kan lo hralh khan Cheng 20 kan lo hralh khan cheng 30 kan chan zel a ni. A chhan chu support price kha kan dawn ve thei lo vangin sorkar kha chu nghak ila cheng sawm point hralh ila 40 kan dawng dawn. 50 rate a hralh thei reng khan cheng 20 te 25 tein midang hnenah kan dam liam hi a pawi khawp mai a. Kuminah khan kan au aw ka ngaithla ila. Kan farmer te zawng zawng tang rual thap ilang chuan tunah hi chuan a rate a sang tawh khawp ang, kan hralh hnem tawh khawp ang. Nakum lo awm leh turah pawh hei hi i hre tlang ang u. Tichuan a rate a up thei ta si lova, tihngaihna kan hre lo a, a lin a hmun chho chu ni leh tawh mai si avangin a a niang angin a tlawm pawhin i lek ral mai ang kan ti a, tunah hianin support price nen 25 tein kan han hralh ta a. In sawhthing cheng 25 a kan hralh apiang khan 25 dang kan pek zel chu in ngai a, keini chuan a ze a let zel kha kan seng ta a ni sorkarin. Engpawh ni se, kan mipuite thatna tur a nih phawt chuan tiin kan hloh hle pah, kan chhiar a kan ti chho a, tichuan tun atang chuan a ret pawh a tha hret hret chho turah ngai ta ilangin Nakum lam zelah te phei chuan a processing hi hei kan inpeih hman dawn emaw kan tia kan inpeih hman lutuk ta lova, hmun 60 bawr vel a center kan han lak ah hian 60 em em a theih loh pawhin sawhthing thar tamna bial zualpuiah hi chuan a slicing leh a tih rohna hi dah vek kan tum a ni. Tichuan, entir nan helaiah hian Hriangtlangah hian lo awm ta se lang, tuin emaw chu chu lo nei ve ta se la, a hring a hralh lovin a pulung a hralh kher lo khan helaiah khan a khawlin in lo zai la ve, zai let ve nga in lo ti ro ve nga, kha kha chu a market a tha em em a, hralh a nuam em em a, a to pawh a to a ni. Tin, a organic hi tih hram hram tum chho ila, i organic tual tual kan tum a, organic veka kan ram a kal theih hunah phei chuanin kan thlai engkim hi a to em em tawh dawn a ni. Chungah chuan kan ṭan rual a ngai, keimahni tan vek a ni. Tunah hian kut hnathawktute ṭhian sorkar a lo piang a, kei pawh kut hnathawktu ka ni a, in hria a, e, ka kut pawh i thap hraih kum tluan reng a ni. Tunah hian hrehawm ka tihna ber chu ka huana ka riak thei ta lo hi a ni. Riahna hman ka nei ta lo. Changai meichher ka chhit thei ta lo te hrehawm ka ti ngawih ngawih. Chutiang mi chu ka ni, ram vang mi, ram chhuak mi, len deng mi te ka ni. A, politic ka chawlh hunah chuanin ramah bawk ka riak leh char char dawn kei chu. Khatiang mi kha ka nia. Tah khan kan tla zep lawk ang. A chhan chu kan Chief Minister hi pa ti mai mai lo tak a ni a. Politics ka chawlh hunah chuan ramah ka rek leh dawn a ti a. A kum hi kum sawm sarih 80 a hnai ve thuak tawh a. Inthlanai chuan 80 leh tih chho bawr vel a ni ve tawh dawn a. Political leader dangte nena ka tehkhinna thin ah chuan ani hi chuanin dik taka thil tih a duh avang hian Engemaw a chakna ina mual a liam thleng pui thleng thleng tawng fiah mang hlei tawh lo thlenga politics khawvela a cham duh hi ka ring lo va, ka beisei bawk lo va. Chumi ni vang chuan a aiawh tur tuna a cabinet minister te zinga mi hi a rilru tak hi chuan chher lawk sa hi a nei tawhin Ka ring a chu chu keimahna ka lo hmuh dan te pawh ania politics atanga ka chawlh hunah chuan ka thlamah ka rek dawn chak ai mai chher te ka chhit thei tawh lo a ka duh thin khawp mai kan chief minister hi a thusawi hi zo tep a a sawi zo law law sela tawpah kan tla zep leh dawn nia. In kut hnathawh pui ka ni. A taka in pheikhawk hmun ang bunpuitu chu sorkar a nih avang hian kut hnathawktute thian sorkar a nih avang hian Kan kan dinna ngaia kan ding tlat dawn a, kuminah hian a ret a that chhoh ngat chuan nakum kan thlir chho leng a, a processing nena kan tih theih chuan cheng 50 pawh hi kan up leh mai thei a ni. Kha kha a market a zir zel khan a ni dawn a, chuta tang chuanin Kan fate sikul tha te kan luhtir ve ang a, he kan sawhthing man, kan thawhrimna man, kan hlepruk ni miah lo avanga in leh lo tha a lo piang tur te i mitthlaiin a hmu a, chu chu hla tak atanga sawta eng saw i hmu em tia kan lo thlir ram kha a ni a. Chutianga thawhrimna a kan lak luh chu a ren pawh kan ren a, a man pawh kan hmang fimkhur a, He laia thlawhna dawn ngawt te chu haw pahin eng eng emaw kan lei nghal a zu manah te kan hmang mai. Kan thawhrim rah erawh chu Kan ren a, pawisa hman dan pawh chhungkaw tinin kan thiam ta a, heng te hi a tha em em a, a lawmawm em em a ni. Chutiang rilru lo pu chho zel tur chuan ka chah duh cheu a, tin, sawhthing kher lo pawh hi thlai dang zawng zawng hi process theih hi a tam a, processing unit a piang sup sup a, kan entrepreneurs te an tang nasa a, a la hlawk chho zel dawn a ni tih hi ka sawi duh a. Sawhthing hi ching kumkhua ro kan ti lo. Sawhthing man atanga sumdawnna eng emaw in lo bul in lo tan chhoh ve theih zel hianin sawhthing chin kalsanin eizawnna ngel hnuta i luh zelna tur kawng kha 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 kan kalkawng kan inthirpui chu a ni zawk a ni. Awle tawh berah chuan hei mi thar 106 lawm lo tur kan nei a, heng zingah hian politica experience thui tak tak nei tawh te An awmin ka ring a, tin, he kan hmuh ang min hmuhpui a, kan thlir ang min thlirpui, kan tui ang min tuipuitute heti zat kan hmuh hi a lawmawm kan ti a, e, heng kan mi tharte hi e, khawharin dah lo ila, an tangkaina awmah tih tur mawhphurhna pe mawlh mawlh ilangin Tin, mi thar lo lut te hian mi hlui te zah thiam bawk zel ilangin tiang chuan eh tuna awm tawh sa hi chuanin member thar va lak luh tur hi kan hre vak tawh lo va, vawiina lo lut thar te hi eh in thian te va kawm leh zel tur leh chu pawh chuan a duh ve sin mawle tih hretu te kha in nia vangin nangmahni chauh ni lovin a lehpekah A, midang rawn sawm belh zel tu atan a awm tawh sa ai mah mah hian in tangkai dawn a ni. Chutiang chuan kan tang tlang anga Zoram politics ah te, kan ram, kan in tinah te keimahniah te kan chhungkua kan khawtlangah rorelna engkimah kan eizawnna ah te Pathian ram a lo thlen zel na tura kan thawhpui turin lawm takin kan lawm lut a che u, ka lawm e. Awle, khati chin kha kan Chief Minister thusawi kan han ngaihthlak theih te a ni a. Kan tlazep tam lutuk lovin ka hria tun tumah chuanin a thenkhan in lo ning thin a, anmahni official youtube channel ami te hi in lo thlir duh tho anih chuan ka ti lai kha chu nangmahni duhthlan a ni ta sela, reaction ah hi chuan kan lo tlak zep ve na lai hi kan react lai tak chu a ni bawk si a tih ka hre ta ila. Agriculture Product Movement Prohibition Act tih kha dan a kha dan a kha A rawn sawi nasa kha 2014 ah khan Congress party khan a siam a, thlai panga bawr vel kha Mizoram sorkar phalna nei lo chuanin tuma'n an hralh chhuak thei lo a state pawnah. Kha dan vek kha 18 a inthlana mnf in a sorkarna rawn siam khanin a ai tam zawk kha rawn tih belh ta a ni. Chuti lai taka chu kan Chief Minister hian a rawn sawi kha a buaithlak laia kha a ni ta a. Manifesto tha tak tak te, policy tha tak tak te an rawn nei thin a, ministry kal tawh te khanin chumi piah lamah chuanin thlai thar leina tur ah ni lovin a thlai chi leina tur ang chi te pawh kha an rawn pe thin a. Amaherawh chu a pawi lai takah chuan khang an thlai thar chhuah te kha a hralhna tur market a awm tawh thin lo lai kha kan buaina lai leh amah an thlakna lai tak chu a ni ta thin a. Sawhthing pawh tun dinhmunah sorkarin awmze neia kalpui tak avangin leh Ginger Capital of India te kan lo neih takah chuan a market hi state sorkar hian control theih a inbeisaina thui tak a nei a, chumi nih vang chuan a lei duh ang tena an lei ngamna reta ti ral ngawt lo khan awmze nei zawka man man zawka tih ral a nih theihna tur atan khanin state sorkar khanin ah vai ti mai ang phai lam atanga rawn lei duh te lakah pawh khan a la induh khum ve deuh va, hnung lampang hi a la chhawn deuh hlek em aw tih ngaihdan kha a awm thei a, chumi nih rual erawh chuan kan kut hnathawktute kan sum leh pai dinhmun te a inang lo va, sum leh pai kan mawh dan te pawh a inan loh avangin kan chawh tawh sa te leh kan fate zirna tur atana kan damdawi a mamawh tur te inchhungkhur sek rek mamawh atana kan lo ti ral duh kan lo hralh duh nih khan engemaw chenah chuan Mizoram pum anga kan reta kha kan sawhthing man kha ti tla hniam ve thei a, a ti sang har thei bawk a, chuti lai chu kan Chief Minister in a rawn sawi kha a ni a, a pawimawh khawp mai a. Hmanah tawh DIH dah budget ah thlai thar lehna tura dah theih lo a ni tih sawi thin kha a ni a, politics a tui leh politics tun hma atanga lo thlir tawh chuan inhria ang a, amaherawh chu a nih loh zia kan hre tawh tun dinhmunah chuanin tun hi kan thleng a, state sorkarin a lei a, a lei piah lamah vai lam atanga an rawn lei phai lam atanga rawn lei ah te pawh ah a man kha. 50 tlin lohna kha lo tum sak zel lai te pawh kha kan vanneihna a ni ta a. Tichuan, Ministry kal tawh te khan thlai thar chin chungchang te, thlai chin chungchang te kha an rawn buaipui vek a, thlai chi hrang hrang te pawh an han ti a. Amaherawhchu khang thlai te kha Mizoramah lo tha duh teh meuh mai a, tung te pawh ni sela tun hmain an ching nasa a, an dah a, a rah duh mai si a, thang duhin a chawr duh mai si a, amaherawhchu a market a awm tak loh ah chuan manganna, harsatna a taima mah kha an ra thei a ni tih dinhmunah khan a rawn ding ta a. Chutiang te kan nih tak avang khan Ministry kal tawh zawng zawng khanin kut hnathawktute hma an lakpui lo a ni hauh lo, amaherawhchu an thar chhuah zawk, an hma lakna ina a rawn hrin chhuah zawkah khanin awmze nei zawka kalpui kha a ni lo thin lai khanin beidawnna tam tak kha a thlen thin a, tun dinhmunah chuan eng thlai pawh ching ila a market hi state sorkar ina min ngaihtuah pui hi a chak ngawih ngawih em aw tih ngaihdan hi ka nei a, chutiang te ni vang chuan kan thalai te a ni emaw nu leh pa lo ni mek te pawh kum la naupang zawk tena hma kan la duh nih chuan sorkar hi innghahna tlak tur atan tawngkai ning tih kha ring ta ila a pawimawh berah chuan eng thil pawh ti ila. Dik leh rinawm taima taka kan tih hi a pawimawh em em a, kan thawh chhuah tlem pawn rinawm leh dik taka thawh chhuah chu a thlum bik a, a tui bik a ni tih te pawh ka hre ta ila. Mi hausa tak tak in leh lo ropui tak tak nei a lan danah chuan nawm hmel tak Amaherawhchu zanah tui taka chhungkua mu thei miah loh kan fanu kan fapa hi engtikah nge lo hawn ang aw? Kham phei zawngin a rawn haw mai angem? Khawvel sualna zu leh sa drugs ah an tal nasa hmeichhia mipatna ah an tal a, chhungkaw hlim lo a awm hi an tam lutuk a ni. Chung chu kan lo awt ang tih te hi ka lo hlau thin a. A then te phei chu an mut hmunah pawh pistol te nena mu rap chhungkua te pawhin awm tawh a ni tih te hi mi rintlak deuh pakhat hian min hrilh a, chu min hrilhtu a chu sawi ila, chu min hrilh a chanchin chu sawi bawk ila Zoram khawvel hi ni in hre dawn a, chuvang chuan ka sawi dawn lo va, khatiang kha kan nih tawh avangin kut tling lova sum leh pai neih hi a hlu lo va, rinawm leh taima taka thawh chu hi a hlu a ni tih ka hre ta ila a pawimawh a. Kan sawi thin a, Kohhran in tih tur a nei a, politics in tih tur a nei a, chuti laiah chuan Pathian duh dana kan tih ve ve chuan a inhmu rem dawn a, luang kan luang za dawn a, zai khatah kan luang anga hmasawnna hi tisa leh thlarau vah a kan changtlang thei dawn a ni tih te pawh kha a hre tai la tha awm e, tun atan chuan khati zawng kha lo ni leh phawt rawh se.